He is at the forefront of these negotiations in addition to the very qualified individuals whom he's tasked with speaking to both President Putin and President Zelensky. To be clear, as part of any security guarantee, there will not be U.S. troops deployed to Ukraine. U.S. President Donald Trump chuan Russia le Ukraine Indona tihtawp adu takzet ti chiang taka asoi fo hnu in Mizoram in VC le local council thlang turah vote kan thlang ni February ni som pani nilai ni khan Russia le Ukraine President Putin le Zelensky te chu phone a biak thu asoi hnu in thudang dai zet anei le tatlat mai media sang in tramakam chuak antar lang chuai ya Ukraine chuan inrem siam na anei theya anei lo theibok engtiknia emo chuan Russia ram ani theya ani lo theibok atile tamau mai Donald Trump an Russia le Ukraine Indona tihtawp atum dan le he thu zia lai thlenga missile le drone mangala indoreng Russia le Ukraine ram pani ta khwan englam hoin nge tramarot na hi an kalpui don ti lam hoi i han Belhchiang le teang ZawlaiDi channel hian Belhchianna rin tlang le ngai nom ba ka thil thleng poimo big reaction video kan siam thina mailowa ilawin nang fak ve zel theinan khonga in min lo subscribe sak vela YouTube algorithm hian comment le like tam apiang warzo ka apholan thina wangin khongai takin min lo like sakla min lo share dar sak bok don nia tin ingai dan imu le riat dan te po in thlahung hau lovin comment mangin itar lang ve thin don nia President Donald Trump le Russian President Vladimir Putin te chu February ni som pani nilai ni khan rei tak chung telephone mangin anin bia Reuters tarlan danin Trump chuan Putin ne na anin bia chu a hlok thlak hle ati hiala Reuters tarlan zel dan chuan Ukraine Indona tihtawp turin in lungruala malak dun ngal anrem ti ani ome Putin ne na anin biak hnuin Trump chuan Ukraine President Volodymyr Zelensky po telephone mangin abezui ve zata darkar khatvel zet anin behenge Ukraine Indona tihtawp dan tur chungchang soidunan ni awangin inka hai thuthung te Ukraine himzel dan tur te baka inrem na kai hnoya malak dan tur engemaw zat soidun ni in Reuters chuan antar lang hmakhua ramdang hruai tu abiak te ne na anin biak dan chungchang azep thei neka Putin ne na anin biak thu alo soi zau to chang te po khan akipako in engma asoi chiang du ngai mangder lo tuntuma po hian Putin ne na anin biak na chungchang soi thadu si lovin Zelensky ne na Putina abiak to thu le remna tluan tling awm theina na kepen anrem ti dun thu ero a hril thung Zelensky ne na anin biak na chuan thiam na lama Ukraine ti mason zel dan turte drone changkang zok siam chungchang baka US Treasury Secretary Scott Bessent in biak ma deuh maya Ukraine tlo a ronna a thlen chungchang te po an soi zui nge United States Secretary of the Treasury chu India ram Union Finance Minister kan ti ang din mun hi ani a an mo phurna le thunei na te chu in thlau viau hran lo ma se US Treasury Secretary te khu chu President in amidu zong arwat mai thina India rama Union Finance Minister te anga mipui thlan lal anni velo Soros Fund Management Partner member le Key Square Group din chuak tu US Treasury Secretary Scott Bessent khu sumde chwale peipun konga mithiambik Donald Trump ang boka sumdong pahlotling zet ani a Ukraine President Zelensky nena US in vaibel chenwai nga manzet leilung hausakna achan theina turwa manlokna asoi puyani kha Bessent rotna ang chuan Ukraine khuan US thlomna chi sang adong let ve thung don ani Russia ramin reitak alo do to awangin le tuna po anla in ral sai fo awangin Ukraine khuan eile barte sumle pai baka ral thuamte amamo na sa hle to a chu wangin US in puina chi sang asoi mu te chu Ukraine tan chuan bo huam chi vek ni in kan ngai min mia thayang heti lai hian Ukraine ram hausak zia khu mitam takte chuan kan thraviau lo theya
arampum huap deuh thoa leilung hausak na nga tak tlandak mai rual lo khopa leichua tur nga ram ani anram leilung hausak na chu thuran khovel ram danga wang em mai chi leilung hausak na te po anga hle entirna pakhat chautar lang ila kan the thiam ngal kwar mayang China le Taiwan ram te khian electronics chip siam chuana chi leilung hausak na an nga a chu an ram leilung hausak na awang chuan technology lama po an thang duangin ram tam tak te phak lo khopin anin vor kang dor mek rengani chu ria in China khian Taiwan nei len nge atum tlata chu tiang bokin USA po khwan aven himmana a technology te chu ram dang te ayaman tlom le du thala tam lei thei in be sein akar vengar ngar thin technology changkang ber siam chuana tur chi leilung hausak na te chu Ukraine rama khwan lei chwa lovin ala om treu maya chu tak chu USA khwan a hutai lo thei lo ani ber mai kan riat tel khiau tur chu Ukraine ram khu Soviet Union ani lai po a an nuclear siam chuana mun pui ani a Soviet Union an ke chiat nu khan Russia hena an nuclear ral thuam te po an pevek kha ani a ma se nuclear siam chuana mun pui lo ni to thin chuan nuclear ral thuam siam na tur leilung hausak na anga a har safaran lawa nuclear ral thuam an siam le thei mai arin om hlia hli ani ti chuan besena chuan ziak mevin USA le Ukraine thodun thei dan tur le anin sum don ton dan tur wa man na te arol ruk sewa chu Donald Trump chuan keinin VC kan thlan ni khan telephone manga bia in achuzui ta chat mai ani chu an nuclear ral thuam te thleng po a Russia kuta an hlan let vek to awangin Ukraine khwan nuclear ral thuam siam na tur man ruwa tenga viau ma se siam thei tur khop chuan thiam na anei lo mai thei an ram sum pai din huna chiat to em awangin a leilung hausak na te khu a chhor tangkai hlei thei to meu lova utrok tur vona von ngot ai chuan ama veng hima Russia lakaral muang taka siam thei ber tu USA rot na pom mai lo chu Ukraine tan du thlan tur dang awang khopang Tramale Zelensky ten khun khan taka an soidun dang le chu Europe khomwal pui geopolitics ani Ukraine khwan athen om Russia ram hoi her khu aran pa taka en thlatu atir lo po in ram dang zong ain a chiang in a zung thei bi ka chu wang chuan asahim na atana thil trul taka ngain NATO member ram ni adil tlut thin kha ania NATO po in Europe khomwal pui him jok nan member laglu atum wai fowa chu chuan tuna Russia le Ukraine Indona khu a ring chuak ta ani Putinamizia enin Ukraine khu Russia hrenga atan chuan communist ram dang te ang bokin azalen na hlu em mai khu achan mi anga chu Ukraine ram song noi hen pha na tur ani don chiang si a chu wangin khothlang ram tangrual te atlon ta char mai ani Russia po in NATO member ram te hual vela om an ram pangking zong atanga NATO member ram ten an ron be thut thei reng to awangin in hum him na le Indona mualatan Ukraine khu athun huaya da atum ve ngar boka atoi zonga soi chuan Ukraine khu NATO member ram ani lo hlen don phot chuan Russia khwan inrem na saui atan pui hre viau chan tur a om lo tlukani khaile kan thupuya kan lut theita chutia Putin ale Zelensky te abiak zo hnu chuan Trump chuan Ukraine hmakhua chiang lo ruai chu aw chua pui tatlata Ukraine chuan inrem siam na anei theya anei lo thei bok engtiknia emo chuan Russia ram ani theya ani lo thei bok atile ta cheu mai athu soi hi chai fe thama oma muk taka ngai to zui ngial angai ti po alang chiang reng athu soi omzia kan ria ma se ko sang anei theya wangin asoi tuma kan chiang hlei thei tatlat lawani chiang taka kan riat thei chu Ukraine hmakhua a chiang lo ti hi ani din hun chiang lo ria ya din tir khu trama khwan adu hle jok emni vai sum dong thuak ma riat a har to na kalain sap pachal sum dong thuak riat phei khu chu thil ol sam ani mel lo khaima o pakhat na chuan Ukraine khwan Indona ti to pa aom theinan ke apen thei khothlang ram te puina adon that em awangin mabak chiang lo ruai chunga inrem ai chuan
Russia do chun zom zel a fin thlang mai thei ma se NATO puina adong rengangem dong zui zel lo se Ukraine in chirna khwan bana chen rang viau mayangem sai padob le si sen in remna siam tum te po anang thei hia lang Trump khu Russia le Ukraine Indona tihtawpa awm theina na amazing hlap tu ni ma se in rem tir tuma ale lam ve ve te bana kaya kalpui dor du tu ni ero atum lo chiang Canada le Mexico ram te laka chia sang jok lak ani tur thu apuanga ma se atak tak rama chuan USA himna tura ramri shula fek fon taka che tura anor na lek alo ni mela Greenland le yatum chungchang te Panama Canal chungchang ba ka Gaza lua atum chungchang te le Ukraine hmakhua turah te po langtlang takin engma asoi du tlat lo chu wang chuan Ukraine khwan lo thei lovin thutluk na asiam thuai angai pha to do na ni Russia ne na in do reng khu Ukraine mi pui ta chau lo po in kan du lo hle ti hi soinon sek ngai lo khopa chiang ani ma se Russia laka aram a hlo duai to awangin a hlo hlepa a chiar theite ani ngot lo chuan tuna taka in rem tura in biak na nei chu Ukraine tan thil phur om fashan ani ri tlat lo ma se khotlang ram tele abik takin USA puina adon chunjom lo chuan bel chung sa ang riak ani loi boxi Russia ram alak ve khu karfunga man han tum ngot don se varhit I thlan chuan chepa I thlang ti na ani a chepa I thlan chuan thlang tlang lo lo ro tiang vel kha ani Russia khwan Ukraine ram pum pui zaw zong atanga chuta za zel som ni zet a chu saka tun thleng hian aw me kani Ukraine ro chuan Russia ram pum pui zaw zong atanga chuta za zela bial pathum vel chau a chu theiri a Russia ram khu kilometer nuai za bial ni ta ang se Ukraine ramin a chu sak ve khu chu kilometer thum bial chau ani tina tlukani chu video a kan ti lan mek hi uluk takin han en la Russia in Ukraine a chu sak zat le Ukraine in Russia ram a chu sak zat chu a in thlau hle ti I mu thiam nge yang apan hi na chuan US khwan Ukraine pui reng atum lo ti lan atum ani thei khothlang ram tangrual te puina kan soi fo thina te khan USA khu ram mal khaya sum le ral thuam tho nember ani twan chuak zaka NATO ram ten Russia mit mai veng lova Ukraine an pui ngam tak chan po USA wang ani tel boka Ukraine pui tu te zinga NATO chu soilo USA chau po khu ral bang se Ukraine chan chuan mai an chan po atluk lo thei hia lang hei po hi sap pachal sum dong thluak ani lawang ti hi soi huai ngam a har le kan ti te zinga mi kha ani Trama policy America greater emo America first emo ani lawang ti po soi huai ngam ani lo tun lai chana mani rama omlo leilung hausak na chi hrang hrang du thala USA in anei ve thei chuan China le Russia mai ni lovin khovel pum huap po in turam ma in antluk mai to ngai don lo ti na ani a chu wangin Ukraine hmakhua achiang lo tarwai tia atar lan chan hi nangwara Ukraine hlin adu emwa thlungsi lawa chai adu wang ani thei hei hian poimo na em dang ala nei cheu achan chu Trump khwan ram dang te pui tura US sipai te thon chwa arem ti to tlat lo wang ani aron na anga Russia le Ukraine Indona tihtawpa awm theina na Russia atlon na ang hialangai thei po ani Belgium khopui Brussels a February ni som pani ve khan US Defense Secretary Pete Hegseth chuan ti hian asoya We want, like you, a sovereign and prosperous Ukraine. Nangni ang bokin keini point Ukraine vulzel na turle mania ro in rel ram ani hi kandu puya ma se kumsang ni le som pali thleng khachuan Ukraine ram chin achiang manglo ti hi kanbul tran na ani lo thei lo chu mi omzia chu Ukraine khwan Russia laka aram a lo then don ti na ani in biak rem na awangin Ukraine chu NATO member ram ani thei hi United States hian kan ding lo ven himna pek chung changa po Europe khomwal pui ram te ang bokin Europe khomwal pui om lo ram dang te ne na kan tiam tlan tur chi ani zo
ven himna pek chung chang bi ka chuan US chuan Ukraine rama asipai te ada don lo ti hi ka soi chiang du ani. To be clear, as part of any security guarantee, there will not be US troops deployed to Ukraine. Kan tarlan tak chi sang sang te be chana soi chuan Russia khuan Ukraine azuam zual sau anga nasa zokin a beichiam lawang ti hi soilok huai a har hle United States berin asipai te a thon lu don lo bura Ukraine puina na sumle ral thuam te po a thon lu chun zom reng lo thei chuan Ukraine laka Russia a pau zual thei tunma le tuna po Ukraine le Russia inrina ala chian lo renga inrem siam na mu mal tak awm thuai lo bok si chuan Ukraine khu Russia ani theia ani lo thei bok tia trama thu soi khan tin zon pani tal anei thei Russia khuan Ukraine khu ane lak vek theia Ukraine din hun achiat lutuk reng don ai chuan ti in Russia thazar hnuaya intuk lu an har sat lo ve thei bok tunma a rei tak chung Soviet Union hnuaya lo om ho dial dial to thin kha an ni a anril rusu khlek an namzia rang le nun phung tam taka anin hlat viau reng lo thei he thu zia lai mek po hian US Vice President ZawlaiDi Belhchianna chu Munich Security Conference atel turin Europe khomwal puya acham meka Vance po in Zelensky in hu pui atum viau ma se a in hu pui tur Ukraine President ero chuan anin hu ngei don le don lo ala soi chiang ngam lova a thui hruaiten Vance anena anin hu ngei theinan tihtawp an chua mek reng ani ti bakin a soi huai ngam ri tlat lo US Secretary of Treasury in Kiev khopuya nge Zelensky chu mai chana alo kom to a trama po in telephone mangin ain biak pui to boka Vice President Vance nena tunkar chu nge ya anin mu bok chuan US du dan le Ukraine malak dan tur achiang ruak thei to ang Zelensky khuan United States khu alama atran renga ngai ani ti hria in ton lung oi atuma chutianga tan chuan aram leilung hausak na man tangkai atum boka Trump khuan du dan than pa hlak neima se Ukraine toktar anar phalngang bok si lo heti lai hian Russia po na sa zo ka shek ani awang le NATO lian zual zel tur dang hlei thei lo tur khopa an hual chep to awangin trama hian Ukraine ne na inrem turin Russia po anor kal dor dor ngei don ni ina langta Putin po in trama tlon lung oi policy hi alo kal pui ve to zan bok ti te hi iriat lo ka du love school pakhata zirtir tu American pakhat Russia tan ina an khung reng to chu Putin chuan a chhuat tira ama Donald Trump nge in White House a kut thing mewa chibain alo lo mani kha Putin a me upo in Trump lom zonga chet a tho chuan Russia le Ukraine Indona khwan top ni mel a mu arin om ta veng wong hle mai a top kharnan Ukraine din hun tur I han soi le lok te ang United States khwan Ukraine rama asipai te athon lu lo tur thu a soi chiang to a eng anga khun khanin Indona nei thin ma se Ukraine khu NATO member ram ani aring lo bur box si nen inrem tur chuan Ukraine khwan aram enge moza ta zaw a chana ngai email box si a Ukraine thlunglu a hai hle ti hi thil chiang ani amai ro chutia soizui theina lai ala om ve tho mai chu Ukraine rama Russia ral lian zui zel tur veng turin United States khwan a ran pa takin asipai te thon lut don lo ma se Ukraine ram leilung hausak na te alai chwa don chuan na thok tu te chau a thon lut mi alawang ti hi classic anga khel lo ani a hei tak hi Zelensky khwan trama tluk zetin a hachiang ani engthil po thleng se Ukraine khu ramral muang ani thei to ngai don lova tuna a khosazia enin Russia la khwan alarun le lawang ti po soilok thei ani mi asilo Europe khomwal puine na antual thu achia zui reng lo nan Ukraine khu NATO member ram ni tir lo khu a himberri box inen Ukraine ta na du thlan tur om chun chu tuna Russia na chu zong zong ni lo deuh khu chan mai se aleta insum don ton na emo inrem na chuan lamin emo Ukraine rama le Russia ne na anin ri na lai vela te khwan US sipai le ral thuam enge mozat om hek muk reng mai box se chuti huna chuan ngai ngam takin
NATO member ram ani theinan Ukraine in tihtawp in kwa a hreu thei to anga NATO member ram ani lo hlen po in khovelin ralmuan na boruak thazok anei theinan ram hrang peacekeeping force an thon lut treu to om sia Ukraine chuan a hlo hlepa a chiar ve thei to don ani Russia le Ukraine Indona tihtawpa a om theinan kil hrang atangin chaktaka malak rengani na a Russia chuan Ukraine pawng zual zel tur ven tum ni om hrimin he thu zia lai te po hian Kiev khopui chu missile mangin aral sai le sham peka NATO ram te puina awanga ral thuam an chok lu bel nual to baka ama kut koi nge drone enge mozat asiam chwa bel ngek to box ya wangin Ukraine khuan Russia kut thlon toratum lo mai thei Putin a thian thanei chun pani te zinga a khan hiam zo Kim Jong Un la in Russia rama man turin aral thuam enge mozat athon lu bel le to a chu wang chuan Russia le Ukraine khuan voina su chuan inrem na lam hoin ke an pen vut lo thei ti ero riat tel a thaome kan thudanga lai chuan khatia Ukraine sipai te kuta North Korea sipai te an tluklum zoya enge mozat anin pek box ya wang khan North Korea le Russia ram te chuan lunglawa an la du mi lo achan chu North Korea sipai kiam ta dua ya wang khan Putin chuan North Korea hena Russia sum apek tur enge mozat ahum thei pha dona Kim Jong Un la in asipai training pek mu mal lo an thluak asuk sakvek to awanga North Korea ramtana martar ang hiala in ngaya Ukraine rama raldawa fe chuak te hlole an mani awanga sarkar sum sen so tamtak ahum theyanga Russia North Korea sipai te luman apek chu lom taka lodongin pukima puiro khuan nuclear ral thuam siam puitlin nan manrua a man ngei atum ni in mithiam ten antar lang chuai mai North Korea sipai enge mozat te thina le antor na zozai khu Russia ang bokin North Korea tan chuan malsom na in thup alo ni reng ani om chu comment mangin khongai takin ingai dan te ron phau chuak vela a thei ram chuan he video hi like la WhatsApp group hranga ilo share ve don nia khowela thil thleng poimo big Belhchianna rin tlak dang ngai nom tak tenen ZawlaiDi channel a hian kanin tong le theu don nia